Thirtute chibai ule Pu M Lalmanzuala kawmna hun kan hmang dawn a, ani hi Mizoram Chief Secretary te lo ni tawh a, kan Mizoram Public Service Commission ah te Chairman te lo ni tawh a, chu bakah chuan amah hi mize danglam tak nei a ni a, tha leh dik nia hriat hi chu mipui nawlpuiin kan zawm lem lo a nih pawhin amah hian a ti ngat ngat mai a, kal ngat ngat mai a, a kal khat ti duh tan chuan a kal khat tih theihna lai te pawh a awm a, hetiang ang mizia hlawhtling tura mizia ropui tak a lo neih te leh Amah a huaisen taka a kal ngar ngar ngam chhan te hi khawi atanga neih nge, engtiang a lo awm nge tih te hriat chian kan tum dawn a ni. Ka zual chibai. Chibai le. Hei mipui nawlpui chuanin kan hriat dan che chu corruption dona kawngah hian a ni deuh ber mai a. Chumi phenah chuanin mi hlawhtling tak i ni bawk a, tin mi ze danglam tak mai i nei bawk a, dik leh tha nia i hriatah chuan nangmah hian i kal deuh pawp pawp mai a, midang in an zui lo che nih pawhin hetianga mahnia huaisen taka i kal ngawr ngawr ngamna hi naupan lai tanga i neih nge, khawi hmun atanga lo awm nge, engtianga i neih nge tih te Min hrilh thei ang. Nia ka lawm e. Nia hetiang inkawmna hun in rawn ruahman hi a lawmawm ka tia. Ei sawi ang khan mi hian min hre fuh lo khawp mai a. Kan nihna dik tak hetiang TV, YouTube te a han sawina hun neih hi a tul ka tia keimah pawn han rawt tumna hi ka nei zuau zuau thin a. Khatih lai hetiang hun in rawn i rawn rawt hi a lawmawm ka ti tak meuh meuh a ni. Nia Naupang tet lai tanga chanchin sawi hi a tul in a tha in ka hria a. Ahh an sawi ta deuh duai ila an thlah tu te atangin a bul atang chuan Sailo lal Lallula fapa kha Vuttaia Vuttaia fapa kha Lungliana Lungliana fapa kha Kaichhuma. Chu chu ka pu a nia, ka pa pa kha. Hemi kan sawina chhan hi kan naupan tet lai atang khan ka pa khan inchhung in rawn sap tawng takin discipline ti mai lah khan a strict em em a, pawn to te pawh hi a phal lo a. Thla hlei nga zan tih vel eng emaw kan thiante pawn to kha kan chai em a, ni chu kal ve hram ram a, rei ro te a lo haw leh ro te hi a ti a. Tin ruai theh te hi Christmas ruai theh lo chu phal miah lo inneih lungphun tih velah te hian chu chuan khatianga in thununna in control na ah khan kan tet lai ka pa in a min lo enkawl dan khan thui tak chu i a hril tih chu ka hre mai a. Marawh chu han sawi kai tak ah chuan ka pu te kha lo strict viau tho mai a tun hnuah ka ni te atangin ka hria a lipstick te powder te a lo chhuah khan lal fanu tena a uar ber ber tur an ngaih kha a phal reng reng lo a ka pu khan a fanu te tan khan. Chuvang chuanin a Sailo lal te kha aw Mizo lal dang te pawh an ni tho ang chu rorel khan thiam em em mai a. British ho khawvel rama hnam fing bera kan ngaih te pawh khan an rawn hneh khan an rorel dan kha tha an tih avang khan an ban lo va, an an rorel dan pang khan an rel tir char char mai a ni. Chu kha khan British ho meuh pawhin a khatiang an tih kha chuanin an lo fel hle a ni, an lo tha hle a ni tih kha a lantir mai a maw? Chuvang chuan kan lal te khan tun hma tang khan inrelbawlna tha neih theih nan anmahni kha entawn tlak an awmna tur atan khan inkaihhruaina tha tak kha an lo nei thin niin ka hre ta tun hnuah hian maw? Chumi zar chu eng emaw chinah chuan kan zo ve tihna a nih mai chu. Khat atang khan Mahni mi mahni in thunun theihna, mahni in rin tawkna kha mi khatiang kha a lo piang ni hian ka hria keima keima mizia hian maw. Tin chumi bakah chuanin lehkha zir hi ka tui em em a, kan sikul kan luh tan tir atang khan thiam thei pawl te ka lo nih avang khan sikul kal te hi nuam ka ti a, tin an sawi tak zelah chuan kut hnathawh hi ka zei lo em em a, khami pahnih kal kawp khan lehkha zir hi min ti tui a, tin sap hi kan ngaisang tlangpui a, khami kal zel te pawh khan eng chu sap tawng hi. ka ngaisa ka ngaina em em a, ka ngaisang a. Aaa pawl khat kan nia sap tawng kan an zir tan atang khan ka pa hian a lo sawi thin a, a zual hi chu sap tawng a la thiam ang. Sap tawng an zir tan nia a lo haw khan ekat erat hi a rawn ti nghal zut zut mai a chuta tang vel chuanin tin ania kan infak lutuk pawh ni lo se khatiang khan theih tawpin an an zir a. Tin Mizorama zirtirtu thiam ber a nih loh pawn zinga mi nia kan ngaihpu e Sawilira kha Primary School a kan zirtirtu a nia. A ni tluk a zirtirtu tha kha ka la hre ngai lo ang ka ti a ni. A ber a nih loh pawn an zinga mi kha a ni hrim hrim a. Khatiangin a min zirtirna atang khan kan lehkha zirna lamah khan hma kan sawn chho kan bul tanna tha a. Tin Saint Paul School ah Paul li atangin ka rawn lut a. Saint Paul School ah pawh chuan Brother Godfrey leh Brother dang te kha sap tawng leh thil dang inzirtirna thiam ber pawl khan lo ni ta. Brother Godfrey phei chu a awmna apiangah, Headmaster a nihna apiangah, Chittagong ah te, Balasore ah te, reilo te chhunga a sikul apiang kha an awmna area sikul tha bera chantir deuh zel mai kha nia maw? Hei i sangha zakua 53 khan pawl li pawl nga pawl ruk middle school khan an hawng tan ta. Khatih lai khan Saint Paul School saw middle school boys Dawrpui school leh boys semi school a admission hmu thei tawh lo naupang suak sual tlan bo ching hnawh chhuah tih ang reng vel sap tawng takin drop outs tih deuh vek rawn kal khawmna kha a ni ta a ni. Chu bakah mi pangngai kha chuan Roman sikul tia thinhrikna perform khan mi pangngai ti mai la ang chin kha chu keini Catholic naupang thingtlang atanga ro kal chin chiah kha kan ni. Chutiang awmkhawm chu Pawl Zakhuma mah ang bawka mi mi strict leh mi thunun thei pah khan min han zirtir a, a kum khatna khan kan pass percentage kha 68 point pasarih a ni daih mai a ni. Mizorama pass percentage sang berah Brother Godfrey khan a chhuah nghal ta maw? Tikhan kan kal zel a, pawl nga, pawl ruk, pawl sarih tih te pawl li atanga matric thleng khan Saint Paul School ah sawn ka awm a. Hei hi nakin kan sawi zelna tur nen inzawmna awm avangin mahni chanchin sawi nuam tihna ngawr ngawr ni loin kan sawi kai zel ang a. A thiam thei ber pawl ka nih bakah ka pa kha Catholic rinna a hmasa ber pawl a ni a, kulmuk kulmuk em em mai, ruh em em mai a ni a. Kan inah Catholic doctrine kan min zirtir a, kan sikul kha Catholic school a nia, doctrine min zirtir a, biakinah Sunday school tiang chi khan kan ti bawk a. Pawl thum ka pass vel kha chuan Catholic doctrine hi ka hre vek, ka by heart vek ringawt mai a ni. Zirna bikah khanin ka lo pawt chat chiang a, zirtirtu in nei thain zirtirtu tha tak te an kaihruai che a, i nunah thu takin thun sawi tih kha chu chiang reng mai a, chutih rual erawh chuanin A kum upa lam zawk te thusawi kan ngaihthlak chuanin kan nu leh pa ten kan fate hlo thlawh theih hun alawm kan nghahhlelh an tia sikul ka lam phal ta lo a, hlo thlo turin kan khuaah min ko haw a han ti ang chi, lehkha zir zawm thei lo a han awm ang chi te khatiang te kha sawi an awm ve nawk mai a. In lamah hian i nu leh pa in zirna hi engtiang in nge an ngaih? Chu chu lamah chuan e i ka pu kha Zirna ngaisang mi a nia, hei ka pahrang lura hei Pi Lalrileni pa te khatiang atang khan zirna ngai pawimawh khan an fate an lo zirtir a, tin midang chu Pu Pu E Sawihlira kan tih te, Pu RL Thanzinga Mizorama diploma hmasa ber kan tih te, hei tunah hei Reverend Vanlalzuata te heng ho zawng zawng hi an pa tena Zirtirna an ngaih pawi lehkha zir an ngaih pawimawh vanga harsa taka kan khua thinglian atanga buhfai phura Aizawla Boys Semi School te an zirtir ngat ngat khawp a ka tiang a ti thin khan nia maw ka pa pawh chu tiang tho chu a nia. Mi khan eng emaw kai chhan lak a tul eng emaw chang te fat tlangval pui pui an nei a hmun dang an tir bawk alawm engah nge kan pui ang An ni kal bo tir lo se engah nge tanpui an ngain ti te pawh khan an tawng thin a ni. Mahse ka pa leh khang midang ho khan kan eizawn hna hi thingtlang lo neih hi a hahthlak em mai a, keini tan tih duh tih dan dang a awm tawh si lo a, kan fate erawh hi chuan hetiang ti lo a, eizawnna hahdam zawk kan neih kan duhpui alawm, kan theih tawkin kan beng an tia. Pathangmawi phei kha chuan a thih hma phah nghe nghe in a fa pathum te kha tiang khan a zirtir chhuak a maw? Khatiang khawpa zirna lampang ngaisang mi an nih bakah fate tana inpum pek an lo nihna kha khang khan min puitu lian tak chu a ni zel a ni maw? In inpum pek tur khanin lal chhungkua in lo ni ta, i pu te pawh lal an lo ni ta. In pum pek tur khan in nei na zir ve hrim hrim nge niang harsatna mang anna te. Chu an ngaihtuah ta la, kan khua kha in 50 leh in 60 vel lek chauh kan ni. Tah khan fathang kan tih vel kha chu ka pu khami in pui te khan an kham che che nia, keini in dang tawh te kha chu mi dang aia kan chung nunna awm lo reng reng a, kan kan rethei mah mah zawk a, amaherawhchu ka pa erawh kha chu Catechist a nih avang khan thlatin cheng 25 te kha a hlawh ve a, khatiang khan i kan eikhawp kha chu a hlawh khan a ti ve thei hram hram a ni. Chutih chhung chuanin chang khawsa thei tih lampang kha chu kan ni lo. Tikhan thiam thei ka nih avang khan Khang hun lai khan Latin Mass vek a nia Catholic kohhran kan inkaihhruaina kha. Chu hemi kan sawina chhan hi tun hnuah kohhran lama ka tui tak vak lohna a hmaa ka lo tui thin zia te kha han sawi te pawh chu a tangkaina lai awmin ka hria maw. Latin Mass a nia tuk tin hostel naupanga Mass ah kan kal a. Father hnungzui kan ti mai altar boy nih kha a ngai a. Kei kha sakhaw tila engkim lo hria, sap tawng te pawh lo man deuh leh khatiang thiam thei ka nia vang khan altar boy thiam hmasa ber thla khat chhung vel khan ka thiam a, tuk tin altar boy khan ka tang a ni. Tin sap tawng te ka lo man fu avang khan pawl ruk ka ni atang khan hostel ah Brother Godfrey khan tawng let ah min hmang ta. Tin pawl sarih ka ni atang khan biakin puiah A han sawi bawrh bawrh ila, ni an nep e, keini ka chuti e tihna ni lovin Pu E Thanglura te, Pu Ar Thanhlira te, Pu Pawl Zakhuma te, Pu Ze Manliana te tlar hma vela thu khup chung khan kei Pawl sarih naupang kha Father tawng let atanga khan tha min ti ber tlat. Pawl sarih atang khan biak inpuiah Father tawng letah khan ka tang a, IAS exam tura Sangzuka 65 Aizawl ka chhuahsan thleng khan kum 10 deuh thawkah Pathian nitin tawng letah khan ka tang a ni. Chu chu kan sawi duahna chhan pakhat chu khatiang a lo man fuh kan nih bakah sakhaw lama ka tui thin zia, Catholic kan nihna leh kan dan kan zawmna khan khatiang kan nih thin zia kan sawi kan sawi kai duahna chhan kha a nia maw? Tin, hostel a kan awm lai khan Thing kan fawm a, tui kan chawi a, kan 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 rawngbâwl ni tur atan kha chuan eng pawh kan ti ta. E sawng Ngaizel kham vel atang te sawn thing kan fawm a, khatianga rawn sei lian chho kha kan ni ta. Matric kan pass a, ka u nen LDC hna ka thawk a, ka u in ka u chu Saint Paul School ah zirtirtuin a awm a, mi in kan luah a, mi in luah chung khan I evening college te kan han kal bawk a, mahni ei rawng bawl khan thingfawm chawpin, tui chawi chawpin khatiang khawpa in enkawl chho kha kan nia. Kha vang khanin inrenchemna hi ka thisenah hian a beh hian a bet tlat tawh a ni. Khami inrenchemna tak tak nei tan kha chuan ei ruk sorkar pawisa a hman lohna tura hman tih te kha chu a a thei a thei lo reng reng a ni. Keimahni nei chhun pawh kha a nihna tur ang taka hmang ngar ngar kan nih avang khan maw hei kan lehkhabu release velna te pawh khan Zuat Reverend Vanlal Zuata pawh hian a sawi a, tia ei rawng kan bawl hian keimah thing harsa taka ka thing ka fawm kha Tui harsa taka ka ka chawi kha ka hre ran a. Ka ka thil siam hnuhnung ber kha dal a nia maw, bai a nia maw, a hmin hun tur kha ka hisap thiam thlap tawh a. Mei alh chu sawi loh a ling sa lumin a a ti hmin theih tur tleng hisap khan ka ti thlap zel a, chuvang chuan eirawng ka bawl zawh chuan ka thukah khan mei vap bak awm ngai tawh lo reng reng. Chutiang khawp kan nih avang chuan Officer ka nih hnuah Chief Secretary ka nih thleng khan lehkha lo kal a, fair copy te an rawn ti a, amaherawhchu tihsual palh siam that ngai te a lo awm leh zauh a, khang kha a hnung lampang a hnung lampanga a awl kha drawer ah ka dah tha a, hei cheat kan tih mai hei min rawn pe teu te ziak nan khan khang ngat kha ka hmang a, lehkha pangngai hi ka hmang ngai lo reng reng. Chuvang chuan tute emaw helaiah an dawhkanah thingpui te an bu palh a, foolscap paper pahnih an tia hruk nan an hmang te hi chu crime ah ka ngai a ti khawpin inrenchem na khatianga rawn sei leh nge kan nia maw? Chu chu Inrenchem leh inrenchem leh kohhran chungchang kha chu nakinah ka la zawt leh turah che ngai a, inkhua bawk khan an let leh ka duh a, inkhua atang hianin Zoram pum huapa hriat hlawh hi in chhuak nual a, Thinglian maw kha? Aw. Chutah chuanin i pu kha engtiang anga zirna ngai pawimawh nge? A lal hun chhung khan sikul te in nei hman em inkhua? A, sikul chu sorkar sikul kan tih mai kha sangkhat zakua sawmli pariat li kua atang khan a awm a, ka pa nau ka Pathan Sanga kha zirtirtu a nia. Marawh chu chu Father ten lo chhuak a, sangkhat zakua 48 an lo chhuah khan sangkhat zakua 50 atang khan Catholic School kan nei ta a ni thungin a maw? Chu chu kan tangkaipui viau na chu ni pakhatin. Durtlang lal A mi kha ziak leh chhiar thiam hmasa ber kha la la khan i pu khan in ziak leh chhiar a thiam em? Ka pu chuan thiam lo, ziak leh chhiar a thiam lo. A la thiam hman lo deuh. Thiam hman lo aw, a han zirna tur pawh kha awm lo reng reng. Amaherawh chu tum tak tak tan chuan ka pa te kha sikul a kal miah lo a maw? Amaherawh chu tapah mei alh hnuaiah mei hawl hmangin Nge AOP thiam? A thiam hnuah khan a thian kawm ngeihzual pali dangte kha a zirtir ve leh a. Puitling hnuah a inzir. Aw, puitlin hnu ti mai la tlangval lai a nih ber chu aw, chu chu. Marawh chu tun thleng hian a thuziak ka chhinchhiah zawng zawng hi ka la kawl a. A handwriting te chu kan tluk miah lo keini hian. Naupan laia Kohhran a in hman thin thu te kha insawi kha i pa pawh Catechist a nih thu te i sawi a. IAS lo nih ta lo la chu Father te hi ni mai lo maw khawi lai maw? Ani ani kha chu an Catholic ruh zia chu maw fiamthu nanin an hmang a. Keini na Chibai Mari khawngaihna khat kan ti hi Pu Saingura chuan Chibai Mari a ti thin a entir chutiang khawpa ruh chu a nia. A khami zawhna pakhat kha chu tikhawp khan sakhua khan kan tui a, kan tha eng em em a, amaherawh chu ka lo tlangval tan pawl sarih pawl riat kan nih vel atang kha chuan sipai officer a bikin captain nih hi ka chak ber a maw hei arsi pathum bel thah mai vel hi ropui ka ti em em a, amaherawh chu pawl kua pawl sawm Kan nih vel atang kha chuan IAS lampang hi ka awn tan tawh a ni. Pu Lalkhama kan IAS hmasa ber hi pawl sawm kan nih lai vel khan Saint Paul School ah khian a hun awl thla hnih emaw chhung lek khan zirtirtu a rawn tang a, ni IAS tih vel kan tih khan khang atanga ngaihsanna kha khang lai daih atang khan IAS nih tumna kha ka nei tan ta maw? Chu chu tikhan kan kal zel a. College kha evening college kha kan han kal ta chhun lama office thawk chung khan chu Pu E Sawihlira zirtirtu thiam chung chuang Brother Godfrey zirtirtu thiam chung chuang college ah khan Pu Alwyn Roberts-a kha zirtirtu thiam chung chuang bawk kha kan nei leh hlauh mai a ni ka van nei Tawp khawk ka tiang chu a bul atanga tawp thleng khan zirtirtu thiam chung chuang kha ka nei chho zel ta. Pu Robert-a te khan sawi kai tak duhah chuan mi ropui, mi thiam chung chuang Wales rama chhuk thlak leh hnuah khan England, All England-a College Vice Principal, Principal Kang Ho Association ah khanin Vice President te zu ni thei a maw? Tin BBC ah hian Wales ram representative in BBC board ah te khan a awm phah a ni. Khatiang khawpa mi ropui kha lo ni reng reng a, helaiah khan. Kan hre thiam tawk lo zawk a maw? Khatiang vel khanin ka van nei a, khatiang lamah khan zirna leh tiang lamah khan hei pa chhunga college kan kalna te kha chu private private college anga ngaih in tan bul in tan ve mai khan nia eng ual lo tur a ngaih kha. Mahse khang kan zirtirtu te thiam avang leh Keimahni te pawh kan lo taima a, kan lo tum ruh a, distinction ah te hian BA te kha kan han pass thei ta khang atang khan maw chutiang. I pa khanin rawngbawlna lama a hnung zui turin a ti ve thin lo che maw? Ti chuang hran pa lo, chutiang chutiang lampang chuan a lehlamah chuan min chhangtu chiah ka u khi Serchhipa tuna lawm ta khi Katakis ah chuan a tang a tang chho ve maw, a zui chho ve a. Tin, Khatiang kan sawi khanin tuna hemi corruption lampanga a ka beih nasat em em na chhan hi keimah ziah hianin a awm ve tak meuh meuh a maw? Corruption lampang ngawr ngawr ai khan dik leh dik lo hi ka ngai pawimawh em em mai a ni. Thil dik lo hi ka ngai thei lo a maw? Chu entir nan tun hnuah TV te hian en ila khawimaw laiah sipel dik lo ka hmuh hi chuan magnet ang mai hian a rawn a rawn in englo thlap zel mai a ni. Khang kha tih dik tumna duhna kha ka nei ta. Ka beng hriata thil dik lo eng emaw ka hriat tawh phawt hi chu tikhan sawisel. Hei All India Radio leh DDK te pawh an puan dan dik lo i ngai i lo ngaithla ang u tih Mizo tawng mawi deuh te i lo ngaithla ang i lo sawm ang an tih te hi open letter ka thawn chum chum a. Midang hi chu eng pawh an lo nia marawh chu tunah hian DDK leh All India Radio announcer leh news reader ho hian i lo ngaithla ang an ti i i lo ngaithla ang un ti vek tawh. Hei keimahina Vawi thum vawi li open letter nena ka chhut ka chhut zawm vang a nia maw? Chu chu a lawmawm ka ti khawp a. Dik lo hi ka ngai thei lo hrim hrim a, dikna kha ka ngai na a khat tang khan corruption do kan tih te pawh chu kha lam atang khan a rawn chho ta zel a ni berin ka hria. Inremchen chungchangah khanin nangmah hrim hrim chu tun hma atanga i lo in renchem tawhna kha i hnathawh Zui leh zel na pawh i chhawm nung zel tih kha chiang reng a. Chutih rual erawh chuan sorkarah hian sorkar hnathawk leh an in enkawlna sen chho hi a sang viau mai a kan budget atanga chhut pawh hian. Hetiang kawngah hianin Chief Secretary lo nih lai khanin inrenchem-na kawngah hianin engtiangin nge hma i lo lak tawh a. Sorkar kan neih tawh te hi inrenchemna kawngah hian an thawk tha tawk i ti em? A khat khatiang lamah kha chuan e i hemi kan sawi chuan sawi tur a tam leh lutuk dawn a, kan interview hmasa vawi hnih tum hnih hetiang thu hi kan sawi teuh tawh maw? I sawi tam ta lo ila, amaherawh chu tawi tea kan sawi dan chu ka sawi thiam dan chu khami kal zelah khan Chief Secretary ka nih lai khan picnic te office hun laia inneihna emaw mitthi vui emaw mitthi ral emaw eng emaw thil a kal chhuah reng reng kha ka khap vek ringawt a ni. Chuti khang kha chu inrenchemna leh thil a nihna tur taka thil hei. Office hna kan thawh chuan kan office hna kha a pawimawh ber a, kha kha duty, sap hoin a duty an tih tiang kan tihna kawngah chuan rinawm taka thawh tur ih kan duty kan tihna lama min tibuai thei a nih ai chuan thih pawh ngam huam a sipai kan nihna te phei chuan tikhawpa duty ngai pawimawh kha an nia maw? Chuvang chuan I duty ti lova kalsan a, thil dang i va tih chuan kohhran thil ni sek sek rawh se, khawtlang thil ni sek sek rawh se, khami i duty kalsan a i tih kha chu tunlai takin time time corruption an ti a ni, hun kha i ru a ni maw? Helai i tih tur ti lo khan hmun danga i kal ta, i ru a ni tih kha. Chutiang khawp chuanin khang hun laia pawh khan khang khang ka thil tih te kha an an dik vek a. Khatiang ka tih kha mahni infakna lampang a ni lo va, ih midangin an tih ngai miah loh. Ka kal Chief Secretary ka nih loh hnu a tu maiin an chhunzawm leh tawh chuan miah lo te kha a ni zel a. Chuvang chuanin kan danglam deuh a nih hi maw tih loh theih chu a nih lohna chin kha a awm ve lo. Corruption hi chu i la do ngar ngar chu nia. Sorkar hna atanga i pension hnuah pawh politics ah te in lut a, politics ah hian mla in candidate a MP in tia in ti chho independent hian i ti chho deuh zel mai hei hi thawhpui theih hi nei lo zawk nge nia nga. Chumi chu pawh chu kan sawi tawh ang khan nia thuziak Tin, ka inhmang char char a, seminar te, TV, radio te tih hian kan ti a. Ram siam thatna kawng awm chhun chu politics chauh a ni. Tiang ti duh tan chuan politics luh chilh a tul. Chumi erawh chuan tih theih loh. Khatiang kan awm lai khan Pu Lalthanhawl leh Pu Zaikap Thianga an lo leng a. Tih hun lai kha Pu Lalzirliana chauh mla an neih tum kha ni helam pangah maw? Khatiang khawp a tla chhia kha inham chhuah inhai chhuah leh theih loh turah khan an ngai a. Mi paruk hming tha te hian min zawm se, min rawn zawm duh chuan an duhna ber bial din kan tiam ang a, an tina kan sorkar chuan Cabinet Minister nihna kan pe ang tih kha kan tiam tih khan min rawn sawm a maw? Tikhan kan zawm ta a ni. Kan hnathawh dan tur uluk taka kan sawi ho hnuah ni e, ni e an tih vek hnuah khan kan zawm ta. Marawh chu kan han zawm ni atang khan kan duh anga a tak taka ram siam that hna thawh lampang kha an lo duh miah lo a, kan hming tha hmanga an party tih nun leh ringawt kha an duh tih ka hria a. Thlaruk chhung theih tawp heti eng hi kan kal dan turin e heti turin eng ka tih kha eng a man ngai lo tih ka hriat atang khan ka chhuahsan leh tawp mai ni. A nihna takah chuan Cabinet Minister nih theihna a ni a, kei phei kha chu kan group a hruaitu a min dah sa vang khan Deputy CM nihna te pawh kha min tiam a, chu chu thil awm thei vek a ni ta. Chhuak ve ta lo. Kan thiante zinga mi Pu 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 H Liansailo te Pu Lalsawta te chu Cabinet Minister ah pawh a lian ber ber an tang ta. Kha an thutiam ah kha chuan an lo rinawm a. Lo awm zel ta ila Cabinet Minister, Deputy Chief Minister chu ka ni ngei ang tih kha khalai khan ka hmu tlang vek. Amaherawh chu ram leh hnam tana a taka hnathawk lova Tih dan pangngai te te a khatiang a ti mai mai tur atan kha chuan ka duh ve lo ka tia, chuvang chuan ka chhuahsan tawp mai a ni. Thawhpui theih i nei lo a, i inhmu sang lutuk te chu ni em lo ang chu maw? A chu chu dik taka tih kha kan ka duh a, khatiang ti ve duh lo te nen kha chuan tih ngaihna awm lo a, chu chu ni mai a ni. Ni khawp mai ta maw? Chu an sawi thin ang khan tun hnuah te phei chuan heng party eng nge tinge in sawm ve lo a, ni chu Vanram a tih tur i le mi tih pui a tum alawm mawle te an tia, kha kha min rel na ania maw? Mahse infakna ropui berah kei chuan ka ngai thung a. Lalpa tawngtaina leh Isua zirtir ni nei ngeiin a min zirtir, Vana min an tih angin lei min ti rawh se i duh zawng kan tia. Khatiang tawngtai reng chung khan Vana mite tih ang chu ti thei lo an inngai vek sia. Chu chutiang chu ka dawt sawi leh lem chan ngaihna kha a awm chuang a ni ka ti. I in i in phah hniam thei lo te pawh a ni ngai lo in phah hniam na chu CM te pawh i ni Phah hniam tih hian awmzia a nei lo a maw? Phah hniam kan ti a mi tih ang ti ve a khatiang in phah hniam tur chuan election election dawnah election laiin dawt sawi a ngai a mi tham a ngai a Tih lo pui tur kan tih sak ang chu tih a ngai a, lem chan a ngai a, khang zawng zawng tih lo kha chuan candidate pawh nih theih lo a, a tlin pawh tlin theih lo a. Khatiang an lo tlin kha chuan chu inbat tawn a, khatiang a tih kual vel mai mai kha an nia. Tunah kan sorkar nei tawh zawng zawng hi khatiang vek kha an nia. Ram leh hnam tan aia mahni ham mahni tana hnathawk vek an nia. Chuvang chuan awmzia hi nei nei lo a, khatiang zingah kha chuan Va tel ve pawh ni ila, keimah khan khatiang kha ram leh hnam tan tak tak ka ti thei dawn lo. Eng emaw ti tiin lo CM in lo ni hlauh pawh ni ila, khatianga ka tih dawn kha chuan thlanga thlaruk vel hnuah no confidence motion an move ang emaw khatiang khan min kal min phatsan reng reng ang tih kha ka hmuh dan a nia maw. Chutianga chutiang ni ai kha chuanin helaiah chhia leh tha hriatna hmanga mahni principle a din ngheh tlat a, Khatiang a awm a, tunah zan ka mut dawn ka inngaihtuah hian vawiinah khan thil dik lo tih ka nem. Inchhirna tur, thil tha tih tur tih loh vanga inchhirna ka nei em tih ka inngaihtuah em? Engmah ngaih inngaihtuah buai inchhirna tur ka nei miah lo a, minute nga velah hian ka mu siai siai a, khawl ang maiin zing dar nga ka tho a, exercise ka la tih ang hian ka awm a, chaw ei tui loh leh mit mut tui mut tui loh mut theih loh te ka nei ngai reng reng lo a, chu chu hetianga Principle neia dik lo malma ka ka tiang a nun kawng ina a hrin a ni kha tiang nun kha ka tia. Pawisa a hralh theih chi ni lo, man man hi hi a awm thei lo reng reng tih chu. Chuvang chuan khatiang nun kha a hlu em em a. Khatiang a lem a nun a Chief Minister te nia Inngaihtuaha buai ruih rum rum a ka tiang tih ai kha chuan tiang a awm hi hei The Miller of the Dee kha ka ka ngaihsan zia te pawh ka sawi thin a maw? Khatiang kha kei chu ka ngaihdan chu ni. Corruption hi chi hrang hrang chu a awm thei ang a, time corruption kan han tih te. Space corruption te pawh hei tuna rem leh rem lova E, a thar te chu lo ni se, midangin min rawn sak hnan chu ni se la hriat thei. Mahse, in saksa khawi malai hmun lun deuhah te mi in ten leh biak inah te an hmang ta maw? Khang te kha space corruption kan tia lo kei ni chuan. Be mi thenawm te nena inghir nghawkna te, bengchheng intih te, inpuhmawhna te kha tiang thlen thei kha a ni maw? Chutah chuanin Sum leh pai corruption te pawh a awm ang a, chutah chuan kan ramah hian eng corruption hi nge hluar deuh ber a hriat? A, sum leh pai chu ni lo thei lo va, chu tunah pawh thar chhuah lawi kan nei lo a, siam chhuah lawi kan nei lo a, kan kan pawisa kan hman engkim hi Central sorkar atanga lo kal a nia. Ka hmuh dan chuan 180 vel hi a fawng vuantu a ti theitu Minister te, sorkar officer hnathawk te, contractor, supplier kan tih heng zawng zawng hian an han ei rui ti mai ang an ei ru ta hman lohna tur an hmang a an la a. A tam tham em avang khan anmahni ringawt a pum hmawm chi a ni lo a, sub contractor tih te, supplier tih te khatiang vel khan rawn eng lo a. Aizawla an eizawnna eng emaw tak hmuh chian tur awm mang si lo, khawsa thei ve em em mai hi khami eiruk pawisa si per kan tih dawnga khatianga eizawnna lo nei ve khan ni ta maw? Chu chuanin A kan nun hi chu za a sawh chu thar chhuah lawi nei lo, siam chhuah lawi nei lo. Central sorkar pawisa 180 vel ei ruk leh khami leng vel, khami kal vel, khami sipir kal vel atang deuh vek khan a ni. Kan kohhran thawhlawm te pawh hi a lo kal a ni. Khawi atang mai kalna awm lo reng reng. Thingtlang mite hian sawi hluai ila. Tun hnaia te phei chuan mahni kham khawp buh tharna tur lo nei lo an awm tawh hle a ni. Hengah tlangin an rawn inhlawh fah a, khang an inhlawh fakna pawisa chu kha kha lam atanga lo kal. Sawi dawrkai kan tih te hi ih khami easy come easy go an tih gambler hoin an tih ang chiah khan khatiang hnathawk mang loa pawisa hmuh kha a hmutu tan khan Hman lehna kha awlsam em em a uiawm lo va, dawrah an va kal a, an duh zawng a nih phawt chuan la pawp pawp mai a. Khatiang kalphung hria khan dawrkai ho hian eng pawn eng man pawh chhiar ila an lei tho ang tih khan Kalkat Delhi Bombay man let li let nga tein an chhiar ta maw? Khang kha khatiang atanga an lo hausa em em a, chung hausa ho tang bawk chuan thawhlawm kha lo kal a maw? Chu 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 ni corruption chu ni. I kan thianpa Pu Rozi ka kha Audit and Account Service a awm. A lo chhuah hlem a zo ni ta ti ti ho na kan neih khan Punjab, Haryana, Madhya Pradesh chhungah DAG, Accountant General ten ka awm tawh a, mi pawisa hman dan dik lo a vai bel chhe tel a nei ruk lungin tan phah nana an hman te pawh kan hmu. Amaherawh chu Mizoram tluka corruption kai rual nei khawiah mah awm lo tawp mai a ni. A lian ber atanga te ber thlengin kan corrupt a, kan ban phak chin chin ah hi chuanin ban hi kan tum vek ta a, ban phat tamin an an hausak phah a, te a tlem an hausa an hausa lo deuh a chu chu ni mai maw. Chuvang chuanin hemi corruption a pawimawh ber ei pawisa ei rukah hi chuanin Mizoram tluka nasa hi India ram chu sawi loh khawvelah hian an awm ka ring lo ni tak meuh meuh in. Time corruption kan han tiang chi pawh nasa viau tho ni tawh. Nasa viau e. Sum bakah hian. Chu khami khalai kha a pawi leh zualna chu maw an duty pawimawh ber kha kalsanin mitthi an va vui a, inneihna an va kal a, mitthi an ral a, a mi pass lawmna te pawh an va kal a, khang kha kan khawtlang hian, kan society hian khatiang mi kha mi felah kan la ngai tlat ang. Corrupt, corruption thil tihah kan ngai reng reng lo, khatianga phung thu zawng an tih kha kan khawtlang hianin mi fel nihna kan la ngai tlat a, chuvang chuan An ngaih pawimawh vang em em pawh ni loin mi fel nih hlawh duh vang khan kha kha. Professionalism chu kan tlachham. Aw a ngaihna awm lo reng reng professionalism lam kha chu maw. Kan culture kan ngaihhlut lutuk vang te mai lo maw mitthi in kal te khuar in riah a hetiang zawng zawng hi. A culture tih zawng chuan a nihna lai a awm a maw? Amaherawh chu Culture, tradition kan tih te pawh hi hnam tinin tih dan phung kan nei vek a, amaherawh chu kan hnam mawl kan nih laia kan tih phung kha kan lo hma kan lo sawn sawn a, kan lo changkan hunah kan kalsan hret hret a, kan kalsan hret hret a, kha kha khawvel ram hnam zawng zawng tih dan a nia. Mizo te erawh hi chuan hnam mawl kan nih laia kan kalphung kha kan la kalsan lo a, kan uar tawlh tawlh a, hei hi kan hmasawnna tanga kan thanmawh bawk lian ber a ni ta. Entir nan mitthi lumen kan tih te, invui kan tih te tiang zawng zawng inneihna kal te pawh hi Mizo khaw dik takah chuan Mi zawng zawng kha thingtlang lo nei ei zawng an nia maw? An inang vek mai a ni. An ni khat hna kha hlutna kha a inang vek a. Mitthi a lo awm chuan chhungkaw tin atangin tlangval pakhat thlan laih tur kha kha tih dan tha ber, tih dan dang awm miah lo a nia. An fin vang pawh a ni lo, tih dan dang awm lo tih khan an ti mai a ni. Hlawhfa ruai dawn ta se hlawhfa rawihna pawisa nei an awm lo a, hlawhfa rawih tur pawh an awm chuang lo a, an inang vek a. Chuvangin kha kha tih dan tha ber a ni ringawt mai a ni. Amaherawh chu tunah Aizawlah kan awm a, Chief Secretary chuan thla khatah nuai thum a hlawh tawh a maw? Hlawhfa ni khata cheng zali hlawh te nen khan inang khata in khat atangin pakhat chhuak rawh se tih a tul tawh lo reng reng. Amaherawh chu kha kha kan hnam tih phung tlawm ngaihna khatiang tih khan kan vawng nung a, tikhan kan la ti pet pet a, peih leh peih lo a kal te kha maw kan ni mah mah tawh zawk a maw? Heng te hi tunlai kan tunlai nun mila kan tih duh chuan in tin atangin Thlan laihna thlan mual fi cheng sawm a ni emaw 20 50 a nei nung deuh te chuan mi te rethei deuh te chu kep te pawh kep ta se khatiang hun a lo thlen apiang khan e veng tinah hlawh fai in ei zawng te chuan awm alawm khang ho kha e thlan va lai ro ti se an ni tan inhlawh fahna remchang tha lutuk kha a nia nga khatiang kha tih mai tawh tur a nia maw tin lumen kan tih te leh tiang reng reng pawh hi Kan pi leh pu te rual chuan ramhuai hlauhna khan an khat ta maw? Khangah khan an hlauh avang khan tam tham deuhina khatiang an awmpui kha lo ngai ta a ni. Chu chu lumen kan tih leh tiang kan tihna chhan ber kha a nia maw? Tunah te chuanin vanram kal kan chak zia leh thih rual ruala vanram a thlawk chho nghal mai tur ka kohhran thenkhat phei chuan promotion kan hmuh ni te an tia khatiang a nih tawh kha chuan engvangin nge hlauhna khat tura inmenpui leh intih tur kha kan kan neih a tul tawh lo reng reng a maw? Hetiang thil reng rengah hian kei chuan tun kum 20 tun hma kum 20 atang tawh khan chhiat ni a ni emaw that ni a ni emaw Thinlung taka intuarpui thei Mitthi chhungten tanpui an ngaihna khami hun la la pawh tih tur tul ti zung zung thei. Inneihna pawh thinlung taka inlawmpui thei chiah hi kal ila, a bak hi tawh a tul lo. Khatiang chiah chiah kha lo kal ta ila, mi 20 30 bak kan awm lo ang. Tiang khan inchhungah kan awm anga tul tul inthlahrunna engmah nei lo inchhung pawn hei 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 kan tiang a awlsam ber. Chuti ni lo a a tam hlel hlel kan tih hi chu Mizo te hi chapo em em vek kan nia, mi an vek tum kan nia. Mitthi vuina lumen an mian tam chuan a tlem ni te kha chu kan mualpho kan tia, inneihna pawh biakin a lo khah loh chuan kan mualpho kan tia. Kan chapo avang khan tam kha ropuina ngai khan tiang hian kan in sawmkhawm a, kan in lawm tawn kual vel mai mai a ni. Tangkaina chhe te pawh nei lo reng reng heng hian maw? Tangkaina nei loh bakah Thutthleng sei, silpawlin, zar buai, khang tih leh thingpui tih buai kan problem harsatna kan siam chawp vel vang mai mai hi a nia heng te hi maw. Heng hi chu kei chuan tun kum sawm, tun hma kum 20 a ka lo sawi a ka lo ziak tawh a nia. Tuna kan hripui lenga sorkarin leh kohhran te pawhin a inkaihhruaina an duan hi Tunhma kum 20 a ka lo ka lo sawi a ka lo ziak vek tawh a ni. Kan hetiang hi nei zui ila a lawmawm ka ti khawp ang. Mahni mahni hna kan ngai pawimawh tawk lo han tih te corruption chi hrang hrang te kha insawi ta. Hetah hianin professionalism Mizo te hian kan nei lo niin i hria nge rule of law sap tawngah rule of law an han tih hi. Professionalism hi kan nei miah lo a maw? Mahni hna thiam tura beih tak tak ngei kan nei lo reng reng. Chu chu a chhan chu chu Kohhran a inhmang, khawtlang thil yma, KTP tih vel a inhmang, khang thlan laih te leh lumen tih vela khatiang a chhiat ni that ni inhmang apiang kha Mi fel mi tha ah kan la ngai tlat a maw? Khatiang ti tur kha chuan mahni hna lama i thawh vakna hman kha a awm lo reng reng, inbuatsaihna hman pawh a awm lo. Chu chu keimahni khawtlang nunphung hian professionalism chu sawi loh khatiang pel hena lampang kha a la siam vek avang hian tih ngaihna a awm lo. Chu i tunah pawh nichina ka sawi news reader kan tih ho te kha kei chuan LDC hna ka thawh a, thlaruk chhung hlawh ka khawl atang khan transistor radio ka lei a, sangkhat zakua 60 pa khatah khan. Chuta tang chuan nitin BBC, Voice of America, All India Radio tih hi nikhatah vawi li vawi ngai chu ka ngaithla ngei ngei a, ina ka awm leh hun awl ka neih chuan. Khatiang a ingaihthlak zat zat chuan a news hrim hrim hriat chian bakah khan hnam dang hming lam dan te kha a lam dan dik takin an lo lam a, kha kha kan lo hre ta. A lam dan dikin kan lam ve mai a ni. Hei heng news reader leh te announcer ho te hian hetiang hian nitin news hi vawi hnih vawi thum ngaithla ula in lam sual miah lo. Tuman khatiang khan an ti ngai lo reng reng. An rin ang ang khan a spelling ang ang te hian an rawn lam nawk nawk a, chutiang vel chu ni ringawt a maw? Chutiang khawp chuanin professionalism kan tih kha chu kan nei lo va. Tin, zirtir hna a pawimawh ber a kan ngaih zirtirtu hna te pawh hi sorkar hnathawk dang ni khatah ni khatah darkar riat kan thawk a, engatinge zirtirtu hian period pahnih pathum bak an lak loh, darkar thum bak an thawh loh. A chhan chu an hna hi pawimawh em a, an subject hneh zaih bakah a pawn lampang te pawh naupang tute emaw zawhna rawn zawt se chhang thei vek khawpa an lo inbuatsaih a ngai a ni. Chuvang chuan darkar thum hna thawh dawn midang ang a nih chuan darkar nga dawn kha in lamah Nitin a inbuatsaih a, khatiang a awm kha ngai a ni tih ina nia maw? Chutiang tih chu an awm ka hre miah lo zirtirtu zingah hian maw? Chuvang chuan naupang inzawhna khirh khan deuh an zawt se ka hre lo tih chang khan nei fo a ni. Mahni infak te pawh kan ang leng a, kei chu high school kan kal lai te khan kan zirtirtu eng emaw ka zawh hi min chhang thei loh chang hi a awm a, khawimaw lai chuan Ka chhungte bulah a tlar maiin a thu a ti ang em tia zawhna hi min zawt min zawt tawh lo turin lo ti teu ti tih te pawh hian awm a. Khatiang khanin zirtirtu hna pawimawh zia khatiang a inbuatsaih tur khan nia maw? Professionalism hi kan nei lo reng reng. Anmahni kha kan dem tur lutuk pawh ni lo a, a chhan chu kan khawtlang kalphung sap tawnga value system an tih hi a ni. Khatah khanin zawhna awm thei chu khawtlang kalphung nge nia sorkar hnathawk lak dan dik lo vang niang mi efficient lo deuh deuh hnathawk tu ka han nei kha. Aw chu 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 a ni tho a aw a a inzawm vek a ni kha kha chu ar arpui nge hmasa zawk ar artui tih ang deuh khawp a sawifiah hleih theih loh thil kha a ni mai kha kha chu. Kum 20 chuang hemi kan khawtlang tan hian lo thawk tawh ziak ziak lamah te leh i theihna kawng kawngah sap tawnga hemi rule of law an han tih khawtlang nuam leh ram nuam zawk nei tur chuan a pawimawh an tih rule of law hi engtiang chiahin nge Mizo te hian kan ngaih ve nia hriat dan hi kan ngai pawimawh tawkin i hriam. A nichina tuna professionalism kan sawi ang kha ni mai a, dan chu Khawi hmu laiah laws, rules are made made to be violated an tih ang khi hei Mizo te tana an lo sawi emawni le te hi ka ti tawh mai asin kei chuan a bawhchhe nasa ber ber hi anmahni a dan siamtu te hi an nia maw rule of law hi chu a awm hian a awm lo reng reng tuk alawm hei chu dan hi a awm ve a mahse kan bawhchhiat hi a tam zawk a. Hei hma te pawn kan lo sawi tawh a, kan interview hmasa khan restricted tender an tih te tluka dan bawhchhiat nei a awm leh tawh chuang lo maw? Heng te hi kalphunga nei char char tawh lo ang tih hian a lian ber ber ho hian maw? Tumah hi zuah chuang lo hianin thu te pawh i ziak I ziak mai a, eng kawngah pawh ni se langin i chhungkhat lei nan ni maw, a tua te pawh ni se angin zuah chuang loin thui i ziak a, open letter te i chhuah a, i thawn a lehkhabu te i ziak a. Chutiang kawngah chuan hetiang kawnga i inhmanna zawng zawngah hianin i inhmanna hi Tlem chuan kawng ro chu a su deuh e i tih nge awmzia awm vak lo ni ni hmuh kan Mizo khawtlangah hian. Khawi hmun lai lai chuan te entir nan tun hnaiah hianin thian thenkhat te tia kan inbiak hian hei tunah Pu MC Lalrinthanga ka chanchin ziaktu hian maw a ni hi kan inbe fo a, a ram hi kan la dawn, kan la hneh tu ah hian kan la chang dawn. Khawi maw lai lai hei hi ni chu chu ni tih tha lai zingah hi chuan kan hnathawh hi a kal tha khawp mai tih hi ngaihdan a nei a, midang pawh hetiang a rawn rawn sawi hi chuan awm ve zauh zauh a maw? Chu chu kan beisei chu ni mai a, marawh chu kei tak hi chuanin tunah mai hi chuan ka la hmu thui lo khawp mai. Kan Pastor Thansiamana kan pawn lan zia hi thuk a ni a tih kha a la kal thui viau a. Tin chu bakah Pu HK Boy chhuak a Mizo te an lunglen leh mi tih dan lak chhawn bak engemaw thiam kan neih leh tih chumi pahnih chu Kan khawtlang nun kai hruaitu hian a ni tlat a maw? Hei hi kan tih danglam hma chuanin insiam that theih tak tak hi a awm lo. Ni, tuna in rawn sawi te kha tun kum 20 chhung hetiang hian ka inhmang a, sawisel tur chu Chief Minister a ni emaw, Synod Senior Executive Secretary a ni emaw, a tua pawh kha open letter ka thawn a, Chief Minister rawn nih tum ni tlak lo a ka ngaih te chu mimal takin open letter te kan thawn a, Hetianga ka tih lai leh a hming merin an sawi ta ila tun hnai Robert Romawia nena debate kan neih lai te khan ka chhung hnai te chuan hetiang tih hi CM ni tur a inngai tiang ei tih vang a ni thei lo ta tur a awm te chuan engemaw kut thlak duhna te pawh in nei lo maw tuna mi pawh a hausak zia chutiang khatiang mi hriat hi ania tute emaw rawn hai ra engemaw te pawh e tiang hi mi hian eng pawh rawn ti rawh se tiin tumah ka cho lo amarawh chu tiang ka inhman nei chu ram leh hnam insiam that nan tul nia ka hriat avang leh ka hriat te hi mi zawng zawng in an hre lo va Khatiang ka rawn pho lan leh ka rawn tih te hi ka mawhphurhna ka batah ka ngai a, hetiang ka tih loh chuan nakin hnuah kan tu leh fate thlengin kan hnam hian khatiang hunah khan a tih tur a ti lo tia min rawn tihna tur te ka ngaihtuah lawkin Tul ka tih ang ang hi chu ka ti tawp mai a ni. Enge khalai khan enge ka tuar ang tih lampang kha ka ngaihtuah lo a, ka tuar a nih pawhin khang ka huam sa thlap a ka tihna a ni. Chu tunah chuan kan sawi ang khan heng milian pui pui ho ka thian tha ber ber a ka ngaih thei ih engtin nge min hawtu kan ti dawn nge min hrektu an thil tih theihna kha keimah hamthatna tur engemaw lamah chuan ti tawp char char vek an nia. Chu Reverend Thansiama hming hi sawi loh thei a ni lo a. Hei kan thian tha zawng zawng kha hmelmah ang deuh thawiin an awm tawh a, mihring kan nih chhungin tiang ringawt mai a thian tha pawh nei lo mal tlat ngawt hi tih dan tha ber pawh maw ni le ka ti a ni kha lo inngaihtuah lawk ang. Mi mihring ti lawm ila. Tih lawm tum ila Krista bawiah ka lut lo ang tih a ni lo ami kha. Chu chuan sap tawng takin inspiration chakna kha min pe nghal ta maw e, hei ngai hi lo ni tirhkoh pawl a meuh pawhin tiang kha a lo ti a. Lal Isua thu a zawmnaah chuan eng pawh ni se, miin eng ang pawn rel se, eng ang pawn ngai thei lo se, he thu dik hi chu tih dan tha hi chu ka ti zel ang a tihna kha a ni ti kha. Tiang hang a kal ta char char a, min hrekna leh eng kawng hrang hranga min tihna tam tak sawi sen lo a ni. Marawh chu inchhirna ka nei reng reng lo. Tun thleng hian ka hriselna leh ka theihna in a tlin chhung chuan ka kal pangngai in ka kal char char ang. Chu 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 mi sawisel ching engkim mai sawisel tha lo chu mi kha mi tih Reverend Thansiama bawk khan hmannia kan hriat ang khan nu ho thil tih dan dik lo chu chu kha kha tiang in thil tih lai in lam enkawl in chhung enkawl tu turin nia tiang in pel he na kawnga in in fate seilen na mi ram leh hnam tan pawimawh ber kha in inthlah dah khan a pawi tiin ka hrilh a. Pastor Thansiama mi nu ho sawisel reng mai min ti a, a mimal thilah khan an la a. An anmahni kha ka sawisel lo va, insiam thatna tura pawimawh kha ka sawi a ni a, ka sawi reng reng i huat atana ka sawi a ni miah si lo ti a maw? Tunah pawh ka thuziak leh ka thusawi zawng zawng hi Chief Minister chungchang a nia maw, Moderator chungchang a nia maw, Kohhran hruaitu chungchang, YMA chungchang a nia maw, hei hian kalsualna a ni e, hetiang a nih chuan kan ram hi tiang hian a tla hniam zel a, insiam that a ngai a ni tih dan a ngai a ni tih. Khang ho kha sawisel ka duhna a ni reng reng lo a, an huat atana ka sawi pawh a ni lo a, ram insiam thatna tur atan hei tih a pawimawh e tih chu chu ka tih chhan chu a ni tawp. Ram ram kalphungah hianin politician te mawhphurhna nge sang zawk a rin i hriat ta officer lian te kan bureaucrats te hi. Chu pawh chu Politician chu pakhat pawh kan chu belh e lawk anga aw. politician te chu kum nga A ni tan tram kha an lo tling leh an pawn kum sawm kan ramah phei chuan kum sawm hnuai chuan kan thlak tlangpui an ta. Officer ho chu an pension hma kha a ni mai a, khatah khan tu maw phurna nge chhang zawk ang nge an inkung kaih Chulai kual vek an chuanin ti. chulai chuan keima tawnhriat atang bawk khan chiang takin a sawi thei a maw? Chief Minister a nia maw Minister a nia maw dan kala thil tih tur an rawn neih khan ka lo hnial ngam ta. Khatiang an tih tih an tum dik si lo kha ti lo in ka siam ka siam thei a ni. Entir nan department pakhatin ih office thar an nei a, a hawng turin Chief Minister an han sawm ta. Khatih lai khan kha department secretary kha ka nia. Pu Hawla hnenah ka kal a, hei tiang an rawn tih hianin i rawn khual lian i rawn nih chuan a hawngtu i nih chuan kei department secretary chu chairman ka nih ngei ngai anga thu engemaw kan sawi ngai anga he office thar kan hawn tur hi an estimate let li let nga vela toa in sapui tling an nia. An sak zo hun tur an tih kum hnih chhung ka sa zo lova kum sawm hnu aiin an rawn sak zo ania. Enge kan sawi ang? Pawisa let li let nga inhmang hi in ti tha khawp mai, entawn tlang i ni kan ti em em, hun inhman rei ze hi kan ti em em, kei chuan khatiang kha ka sawi thei dawn si lova, i chairman ka nih chuan engemaw ka sawi chu a ngai si ang engtin nge nen ka ti a, a ngawi vung vung a. A, i lo thulh pui theih chuan lawmawm khawp ang chu ti. An an director ka ko e, tiang hi program i lo cancel rawh. He in kan luah. Office atang hian kan building thar chutah chuan kan insawn ta e tiin chanchinbu a chhuah ula tawk der ka ti a. Chung chu tih theih mai a ni. Amaherawh chu chu a ni bawk khan Lammualah thil pawimawh tak public meeting kan nei nana sorkar hnathawk zawng zawng kal kal turin order lo chhuah teh a ti a. Hetiang hi thil theih lo tiin order kan dah tawh a, tuman kal ngai lo a, picnic pawn tuman kal ngai lo a. Engtin nge niang ka ti a, ka ngai pawimawh em a tun tum chu kan lo chhuah mai rawh a ti. Chutia kan tih dawn chuan kan order ding lai kha kan cancel teh teh ngai ang. Chuti nih loh chuan mahni order pawh chhe tu nih te chu a dik hle nang ka ti. Ngawi vung vung a, a ni leh ti lo mai ang cancel em em te ngai ai chuan ti. Chutiang chuan a tih thei a ni. Amaherawh chu chutianga kan tih kan tih kha chuan Kan politician ho khan hnawk sak min ti ta maw? Chuvang chuan kum khat em pawh tling lo khan min sawn ta mai a. E tu kan mimalin tumah kan relin kan sawi kan sawi sel kan sawi chhia tihna ni loin aw ka pu aw ka pu ti thei zel kha chu kum nga te an awm thei a chu chu ni mai. Chu chuan a hrilhfiah vek. Tunge mawhphurtu tunge mawhphurtu lo tih kha an inthurual theih viau chuan A chhe zawng khan thil kha kal tam hle tihna a ni mai ang. Politician te mawhphurhna pawh chu sang ve deuh zawkah chu i ngai deuh tho ni maw? A ngai tho ve. Anmahni pawh khatianga rawtna tha lo pawm ngam khawpa thil an tih kha chuanin an tha a, a tha a ni mai a. Mahse an pawm ngam loh kha chuanin kan chhe tawlh tawlh a, chu chu a ni mai a ni. Tuna Political party kan neih ho hi pali pali kan neih ang chu ni mai a, PC, zpm, mnf, Congress kan nei ta. Heng ho ah hian beiseina i nei em? Congress ka chhuahsan khan tuna kan kalphung ah hi chuan kan political kan kan politician te hi nawhchizuar ang an ni. A chhan chu Nawhchi zuar chuan a nu leh pa te a kalsan a, nawhchi zu zuar a, amah dawrtute leh police te khatiang ama tana tangkaina nei te nen chauh khan an inzawm a. Khata tangkaina nei lo tawh phawt kha chu thisen zawmpui pawh nu leh pa pawn a tan an khawvela engmah awmzia an nei tawh reng reng lo. Politician te pawh chutiang chiah an nih dan chu vote an hmuhna tur E thil vote leh an tana an tlin theihna tura tangkai apiang te nen khan an inzawm a, khatianga tangkaina nei ve lo te kha chu an nu leh pa pawh ni se, an thisam zawmpui pawh ni se an engmah ni lo. Chuvang chuan nawhchi zuar nen inang chiah a ni ka ti a maw? Chu bakah chuan kan political party te hi Tui finriat, tui bawlhhlawh intlak loh, lian si chak si, tui fim fintu apiang tui bawlhhlawh intlak loh a lo chantir char char ang kha an ni tiin ka khami Congress ka chhuahsan hlim khan khatiang sap tawngin ti ila definition kha ka siam a lehkhabu ah pawh khan ka ziak ngat a nia maw. Chuvang chuan Congress ka chhuahsan chhan pawh kha Tui bawlhhlawh in tlak lo a min chantir hmain ka chhuahsan vat a ngai a ni hi tiin ka chhuahsan ta. Mnf an ni emaw, PC an ni emaw, ZNP an ni emaw, tunah zpm an ni emaw, an kalphung kha chu tunah inthlan lo awm se, candidate an zawn dan, an campaign dan khang zawng zawngah khan tlin hrim hrim duhna nei vek kha nia, an danglamna chhete pawn nei lo reng. Chuvang chuan nia tumah hi ka zawm duh lo e ka tihna chhan kha maw.